hmangin sentence siam rawh. Ka lehkha zir hi ka inthlah dah em em a ni. Eng thawl a nu chuan a eng a thawl a, a hring a ha. Awi awm lo e. Eng a vawi lehkha zir kha eng thawl awmzia chu maw tuna i awm dan ang chiah kha a ni mai. Thiam tumin bei rawh. Hei room ah ka man khawngaih u. Enge ti? Mai mai a te lehkha zir laia chhuah leh thin rawn haw rawh se. Lo ngaihven kar rawh. Vawi khat mah tihian inthlah dah deuh lehkha zir tawh reng reng chu. Kan ram nuamah tih hla phuahtuin Zotui thiang awm dan tura a duh te kha han sawi teh. Kan ram nuamah tih hla phuahtuin. Kan ram nuamah tih hla phuahtuin Zotui thiang awm dan tura a duh te chu. No we welcome the chef and we will are also kept A duh te chu. E e e e e Kuhva hi lo tawlh rual aw. Khawi mi ngei lak a, khawi ngei kal kuhva hi i va la lo. Ngai kuhva kuhva ah in hnam hnawih lo tur ka tian lo a mi nang. In va han zah pui awm e aw he kuhva hi lo tawlh ru vel a lo ti hian tian in tawlh rual aw. Ka hal dawn khawp hre lo u. Amah a kuhva a sual awm kan ram tibuai kan chhungkaw tibuaitu kuhva hi ka hua a ni. Nangmah a sual lo thawk he chhungkua mimal kin min tibuaitu nang kuhva zawk nangmah a sual awm hi ka haw em em a ni ka hal dawn che tih hre rawh. Kan chhungkaw thatna tur a ni a, kan dam tlanna tur a nih avangin. Reuben-a pa channel thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Awle, vawiinah hian thil pawimawh deuh mai tih tur kan nei leh a. Nizan lamah Reuben-a pa hian A fate kuhva a halsak a ni awmin kan hria a, a then an lungawi lo a, a then lungawi tawk an lo awm bawk a. Vawiinah hian hmun hlat tak atang keini paw'n kawm turin kan kal vang vang a, hemi chung ber hnuai hnuai leh hi a hnuai ber tih na nih chu an inluah a ni a, an chhungkaw member ten eng nge an ngaihdan vawiinah hian hriat tumin kan rawn kawm leh dawn a, kan channel te min lo hlut sak a, min lo en sak a, a tawp thleng a min lo thlir sak leh turin kan ngen a che u. Kan rama la thleng ngai zen zen lo. Ih nizanah i pa in kuhva a hal a ni awmin kan hria a. Ih enge a chhan i hriat nang nangmah i ngaihdanin enge a chhan? A chhan vak pawh awm lo, amah hian a haw ve hrim hrim a, buai thlak. Amah hian a ei thei tawh lo maw? A pumpui ulcer nen hian chuvang mai mai chu mawle, a hma te chuan ei nasa thei lutuk mawle. A ei nasat vang ania tunah pawh a ei theih loh a huat em em ni, a ei thei lo a hei keini kan rawn ei thei a, a in hri tha leh vel a nih hi ama ei ei thei loh vang mai mai mawle. A nih leh zawhna pakhat chiah kan zawt leh cheng a, i pa phalna ngei a kuhva ei hi nge tui zawk a, i pa phal chiah lo a kuhva ei? Nia, a phalna ei hi chu A tui chu a tui a, mahse kan ei tam thei lo a, a phal loh hi chuan aaa kan ei tam thei zawk, ih duh tawk kan ei thei zawk, a phal loh chuan umm a nuam zawk, a phal loh a ei hi maw, a thil chu a ruk a tih hi nuam hrim hrim a maw. Akbar was Akbar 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 was a Akbar was a Akbar Akbar was a Akbar was Akbar Akbar was a Akbar Akbar was a Akbar Akbar was a Lo lut u. Inawm maw? Aw awm e. Enge ni ta? E, hei Reuben-a pa channel lam atangin a rawn kawm chauh kan duh deuh hlek a. E, awle awle lo thu rawh lo inkawm ila an mai lawm. E, a chutiang lo a inkawm lam ni loin hei hetia i thian inbia inkawm pangngai ang khan nia. E, awle lo thu rawh. E, nizan lamah khan hei i pan kuhva a halin kan hria, chumi chungchang chu rawn zawh chian Cheu kha kan duh deuh hlek a. E aw nia hal i alh duh lutuk a. E a alh duh leh alh duh lo lam ai khanin i pan kuhva a ha hi awm i ti reng reng em? Awm ti e, a pa phal lo chung chung a eirukna rei tawh lutuk. A duhna hmun hmunah chinai a tat a, a rem na na a kuhva eina chil a chak a, a tenawm thei si, a la inti chapo em em leh nghal a, a hal har zawk ngawt alawm. Ngawi rawh aw, ka thil chhuan hi a so sa hal tlat. E in leh kan nei lo khawi lam nge? Mami khawi lam nge ni? Reuben-a pa channel lam atangin kan nia. Enga Reuben-a pa channel lam atangin a? E thu rawh thu rawh khatah khan in va ti lawm awm ve keini in te min rawn tlawh keipawh hi Reuben-a pa tho ka nia. In Reuben-a leh kan Reuben-a chu kan insual tir dawn a mawn chu le enge ni ta keini ina kar te min rawn tlawh ve a nizan lamah khan kuhva i hal ning kan lo hria a aw aw hal e hei ka kut te pawh ka han entir a tlem a ka ti kang deuh hlek a amaherawhchu ka kuhva hal ah hian ih Ka kut hi chu a na lutuk lo, ka kut kang aiin ka rilru a na zawk mah mah a ni. Ani maw? Chanchin kim chang zawk deuh hlek kha rawn zawh fiah che kan duh deuh hlek a. Engvang deuh berin nge i hal chhan te kha min han hrilh la? Niminah lehkha an zir a, dawhkanah an lo tawlh ru vel a, ka thinrim khan kan hal sak ta a nih kha. Kuhva hrim hrim hi ka hnawl a ni lo va, a hunah chuan kan ei tur a ni. Amaherawh chu ka thu lova an ei leh a ruk a ral an ei thin kha an tan a pawi dawn tih hi ka hriat tlat avangin an thatna tur a nih chuan ka tia kan hal a nih kha a al duh khawp mai a al luah luah a al duh khawp mai. A tha khawp mai a, pa tha tak pawh i niin ka hria a. Umm khai i pasal tur a tha daih zawk ang. A nih chuan i fate chu an lungawi nge a then khan lungawi a then an lungawi lo deuh hlek in ka hria a ka rawn kawm ve deuh nual tawh a enge an lung an lungawi chiah lo deuh hlek in ka hria sawi duh te i neih takin. Umm a lungawi tawk an awm ang a lungawi lo tawk an awm ang a amaherawhchu chhungkua A thatna tur a nih chuan ih rilru na deuh hlek a kan insiam te pawh tul ang chu mihring siam that nan khaw dur a ngai tih a nia kan ram. Siam that nan pawh in khawdur te pawh ngai ve a ka ngai mai. Enge min zawh duh dang te a la awm em? In channel kan hlimpui thin. Khawp mai. Chuan Mizo te hi ih kan thil ngaihven kawngah chuan arbawm hal ang hluai hian kan ngaihven vut zel a, mahse reilo te hnuah kan theihnghilh kan ngaihven lo zui leh nghal mai zel a, i ngaihdan kha tlem te sawi duh te i nei ve leh takin kan zawt ve leh cheng a. Ni e tiraw nia Mizo te hi nia Tun hma te kha chuan al arbawm hal i sawi ang deuh khan kan alh hluai a kan thil tih hi kan rem leh duk a, engmah kan ngaihven zui leh ta thin lo a, kan thil tih kha enge tih lam te mahse tun tum te tun chu a ni tawh lo, thing chang mut ang deuh kan ni tawh a maw? A mut chiah chiah ang a, a mut rei tawh ang. Chuvang chuanin i kan ri hluai a reh leh mai tawh dawn lo. I dikna duh mi hi an lo kal zel dawn chung chuan a hun te ah a rawh chung ho chu a hun te ah an rawn rah chat chat tawh mai ang. Chu chu a pawimawh. Nang pawh pasal i nei dawn pawn a hun te ah i rah chat ang chu tiraw. Tiraw. A hlimawm hle mai lo leng. Keini in a kar hi rawn tlawh a. Kan lawm hle mai aw. Keini deuh kan lawm. Umm eng channel pawh chuan kan kal zel turin duhsakna kan hlan ange aw a bye bye te pawh i bye bye ila he kai ka kawm ve zawk dawn che man tak chu le min rawn kawm ziah lo aw ni le le aw thirtu zawng zawng te bye bye vek u.